Kristian Thalai Pawl Falkland Branch Evangelism Night hmangtu zawng zawng te inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Thupui tuk ka nih loh avangin zaninah hian ka thinlung luah reng Vawi khat chauh thu ka sawi dawn chuan tunlai chuan sawi ngei ngei ka duh. Tin, ka sawi ang khan mi tha, la naupang leh valai, nangmahni hriat thiam zawnga thusawi thei thalai zawk tam tak an awm laia min la rawn lam ve hi chhan a nei a ni tih keimah chuan ka chiang em em a. I Pathianina ka rilrua dah thalai zinga puan tur a duh puan chhuahna remchang ni ngeiin ka hria a, chuvang chuan, Thenkhat chuan in lo ngaithla ve mial em mai thei a, YouTube lamah te pawh he thu hi ka sawi fo va, zaninah hian a tharin han puan chhuah ka tum a, Lal Isua zawhna Evangelism Night-ah hianin Evangelical deuhin sermon ka rawn sawi dawn a ni. Nang leh keiin a kan chhan ngei ngei tur zawhna pawimawh lutuk Zaninah hian thupuiah ka rawn thlang chhuak dawn a, chu chu kal bo in duh ve em tih hi a ni a, kan innghahna tur hmun hnih a mi Pathian thu i lo ngaithla ang u. Timothea thawn hnihna bungli chang kua leh chang sawm. Timothea hnena lehkha thawn pahnihna bungli chang kua leh chang sawm i lo ngaithla ang u. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thesalonika khuaah a kal ta si a. Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Tita chu Dalmatia ramah a kal ta bawk a. Johana bung ruk chang 66 atangin Chanchin Tha Johana ziak bung ruk chang 66 atangin chang sawmruk pakkaw zovin i ngaihthlak chhunzawm ang u. Chu veleh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan Isua'n 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a, kha kha kan thupui tur chu a ni. 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang, Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awih ta a. Hriat pawh kan hria e, a ti a, a chhang a. A thu thianghlim kan chhiar te hi kan za tan Lalpan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Pathian zarah ka aw hi chhang ngai lo va, marawh chu tunlai hian ka rim deuh ve a, ngaihthlak a nuam lo lek lek thin a, tawngtai pui pawh ka ngai khawp mai. Bial programme hmangin nizanah hun thar lamah kan zo va, hei ti hian kan ti leh a, tin min lo tawngtai pui pawh kan beisei ve hrim hrim a, nilai ninga nizanah hian Pavalai special programme ramhlun lamah ka lang a, chuan Pathianni hmang hian khawruh lian bial lamah ih ka aw hi a chak lo deuh tlat mai a, thusawi te pawh hi ni danga ka sawi angin ngaihthlak a nuam lo deuh mai thei a, engpawh ni se. Pathian ropuina turin theih tawk kan chhuah ang e. Zanina kan thupui hi kei pawh hian ka chhang dawn a ni, zawhna hi. Lo huphurh lo ula, zawhna, sawmna eng emaw tak rawn siam chiam ka tum lo va, smart takin a tawpah kan duhthlanna siam turin Evangelical Sermon, Evangelism Night-ah hian ka rawn sawi dawn ka tih kha. Chu chu kal bo in duh ve em tih hi a ni a. Tunlai chu ka rilruah hian a khat tlat ringawt mai a ni. Tin, suirei pawh ka hlau khawp mai a, a behbawm pawh hi kan thupuina a ken tel hi a tam lutuk mai a ni. He thu ka rilrua rawn awm tanna hi Ukraine a Russia ina a run atanga khawvel tunlai thil awmzia tin kan hria a. Tunah hian hei Hamas i Gaza crisis avangin Middle East ah buaina na men lo. Chutih rualin hei US inthlan ten Khawvel tunah hian a dap mek a. Tin, nichina kan Evangelism Committee lama kan Secretary na sawi ang khan rawngbawlin hmun dangah te kan kal a, ka thil hmuh leh hriat te hian min ti hmanhmawh em em mai a. Chuvang chuan hei tunlai thil awmzia kha sawi chiam ka tum lova, ka thupui thlan pawh a ni lova. Amaherawh chu he thupui rawn nawr chhuaktu hi chu a ni. A chhan chu tunah hianin i hun hnuhnung lamah hian kan awm niin kei chuan ka hria a, in ngaihdan a ni ve em ka hre lova. Hmaan atang tawhin Lal Isua lo kal lehna leh tawpna hun hi an sawi thin a, amah Petera tawngkam takin a a lo kal lehna chu hmaan atangin i an lo sawi tawh chuvang chuan a muang a tak tak lovang, amaherawhchu chu muanga kan ruat angin Lalpa chu thutiam kawngah a muang lo tih te International politics te leh tunlai thil awmzia han sawi te pawh ka chak khawp mai a, khimi van lam chanchin te tin tunlaia hemi climate change avanga i sap tawng nia kan hriat kha Mizo tawng ang maia kan hnena lo thleng ta hei tlawng lui tun tha laia an kam nasat zia te Delhi kan ram khawpui ber nikum hmasa khan news ah hian an rawn puan lai hi chhinchiang deuh mai hian ka la hria a. I Delhi hian tui a kawp kham lo thuai ang i kum hnih vel lo lo kal leh turah chuan tih kha a lo thleng ta a, kumin a tui an harsat zia Haryana state in tui an pek that duh lo avanga Supreme Court in a a a enge ni i ro a rel dan te an intih buai dan te chutih lai chuanin ruan sur leh a mak a mak a tam an buai leh si zia te tin tunah Spain Spanish hovin a A zahnih chuang zet a thihna khawpa Sabereka khuang kaih ina a tihbuai dan khawvel siksa in sik leh sa han in thlak hrim hrim hei tawngkam nalh vak lo Mizo tawng hmeithai zinga englo zawn ang an tih hi hmu tak tak ta se rapthlak ngawt in ka ring a, englo kha chu in hrethiam mai ang hei englo ania i thil vang suina ania khatiang thil thleng ngai lo te kha tunah hianin ka hre chhuak a hei desert flood an tih Thlaler tui lian han teng chi te tunah hian hriat tur hian awm tlat zel tawh a, khawvel hi ti hian a buai nuai nuai mai a. Lal Isua hi la rawn kal leh tak tak chiah lo a nih pawhin rin dan ka nei chu hei population bottleneck an tia historian ho te hianin kan Bible a Nova dam laia tui let tih ang chi te, tin Sodom leh Gomorrah hun laia hemi death toll ti mai langin tunlai tawng chuanin thih buai buaina Hemi ecological balance a awm theihna tur atana eng emaw han insiam rem laia mihring thih vak vakna ang chi hi chu Bible ring lo pawh hian min pawmpui tho tho a ni, Nova tui let ang chi kha. Entirnan han sawi ta ila Indonesia te hman deuh khan chanchinbu an rawn chhuah a, i tunah khian dil mawi deuh mai te khi i eng nge Tlang kang rawn inphuh chhuahna, lava rawn inphuh chhuahna kha tunah hian dil mawi deuh mai awm a ni ang te. Chumi bulah chuanin tui so rawn chhuak a awm a, paw deuh phet phut hi a rim a na em em mai ang te. An Environment Minister te an va kal thu te chanchinbu ah te khan ka lo chhiar a. E khatiang khan khatiang ang i tlang kang rapthlak kha a inhmun a ni ang te an ti an ralkhel nasa khawp mai a. Khami history an chhiar, khami story an neih dan phei kha chu rapthlak khawp mai a. Chumi i dil mawi deuh awmna khian tun hmain tlangkang rapthlak em em mai hi a awm a, chuanin tui chirh sa rawn inphuh chhuak a, chuan chumi hu chumi avang chuan khawvel hi a tawp tep a, mi sing khat atanga sanga vel chauh kha survive, dam khaw chhuak ang a ni an ti a, khami a i i tlangkangina a va khuh kha chu a tam lo khawvel te chu khuh pha lo lutuk a, amaherawhchu chu Khami insik leh sa a tih danglam avanga super volcanic winter an ti mai a, thlasik in a khawvel an hmet tak tak a, dam chhuak lo an tam zia te. Khatiang khanin chu population bottleneck an tih ang chi hemi mihring han i kiam duak ang chi hi i khawvelah hian a awm hrim hrim a. Lal Isua hi la rawn kal tak tak lo a nih pawhin tunlai khawvel insingsak dan ka thlir hianin Khatiang kha kan hnaih ang tih hi kei rinna hi ka nei a ni. Ka hmu phak dawn leh dawn lo chu ka hre lo va. Chuvang chuanin inpeih lo te inpeih a hun a sual tih chah a hun a, tawngtai leh pianthar hi Bible ring tan chuan a hun lutuk a ni. Kan khawvel awm dan atang hian tih te kha ka thupui a ni chiah lo na a, kha lam hawi avang khan tuna kal bo ve in duh em tih han sawi te hi hmanhmawh thlak em em hian ka hria a. Chhang kha han sawi dawn ilangin kan sawi tak ang khan sawi tur hi a tam em em a ni. A chhan chu tuna khawvel i sual lutuk mai entir nan chu Noah dam laia tui let ang chi te, Sodom leh Gomorrah hun laia Chhiatna rapthlak te, Bible nen han sawi zawm ta ila, i French Revolution te, tin Russian Revolution te, ah khatiang khanin tin Roman ralram tluk chhiat dan te khatiang han ngaihtuah khan entirnan French Revolution lai te khanin ah history ah chuan zirlai chuan a inziak miah lova amaherawh chu an ziah duh lo thil inthup a awm a. Hurna, sualna in nasa lutukin hna a thawk a ni. Chu chu Noa dam lai pawn a nia, Sodom leh Gomorrah pawh a nia. Tuna same sex kan tih LBGTQ khawvel hi hmanah khan a awm daih tawh Bible ah hian. A chhan chu Noa mikhual van tirh koh te kha mipa an ni. Bible in van tirh koh a sawi hian common gender a hmang ngai lo. I masculine gender vek a ni. Van tirh koh Gabriel hi a awm ngai lo, Michael hi an awm ngai lo. Mipa sawina a ni. Chuvang chuanin, Lota, i mikhual te kha rawn chhuah rawh, kan pawl duh, sex kan hmanpui duh tih kha same sex tuna kan kan sawi khawvel hi hmanah khan a awm daih tawh a. Khami avanga Pathian thinurna lo tlang khan tikhan khawvel kha rawn khawih thin a ni. Chuan, chu chu Bible-ah kan hmuh dan Nova dam lai pawh khanin tikhanin i a ni chiah a, Lal Isua'n tawpna a lo kal leh dawn tawpna a sawi pawhin i restaurant an eiin an in anga, nupui pasal an innei anga, Khatiang zawng zawng a sawi kha a inang deuh vek a, chu kan sawi duh chu French Revolution lai an sawi dan hei behind the scene ah lehkhabu an ziah duh vak lo. Thil chiang deuh chu khatih lai khan Paris khawpuiah te khuan hmeichhe serh lem chiang em em mai te khawlai hian lian pui pui hian an ker keu kuau mai a ni, hurna nasa lutuk a. Chutiang chiah chuan Roman Empire a tluk dawn khan i Rome khawpui a kan lai khan nitin average a lakin Za atanga 150 nau paih, nau tih tlak kha a awm ang a ni. Chutiang khawp chuanin chu an inkawm luak a, an ei a, tiang khan mi hausa ten khawvel an chen a, sex ah nasa takin i an tal buai a. Unau duh tak deuh khatiang zawng zawng kha ka chhiar ka chhiar a, Bible nen, history nen. Tunlai khawvel tluk a sualsualna ina a tawn san hi i A awm dawn chuang em ni tih tur a nia. Hei tunah hian kan hria ang a, umm hei tuna i Democrats Party leh Republican Party tunah hian Donald Trump an tlin avanga celebrities ho i thei mahni pawh J-Lo a han sawi la a haw chuang lo ang chu maw ka inhmu kha tho a. I tap ti tiin a rawn campaign a nih kha Democrats lam tan khan khati khawp khan hlauh an ni an ti a ni tunah hian. A chhan chu a inhre vekin ka ring a, hei party bawlhhlawh lutuk Justin Bieber-a te pawh a tira an chhiatna khatiang ang atanga thil inhmun tunah khuan rawn reveal tur awm a hriatna awm avang khan chuvang chuan khang te kha i keini chuan kan zu hre seng lo va ni. Khawvel hi maw a rapthlak tawp mai a ni. Pathian ropui nan han sawi lawk ta ilangin ka vanne tun tum rawngbawla ka kal khanin hun thawl ka nei hlauh mai a, fourth fourth of July an tia an ni American ho tan chuanin an 15 August ve a nia Independence Day a nia e program awm lo hlauh mai a chutah chuan a a rem chuan ka hnaih lai ni bawk a Maryland atangin tiin zan khat riakin New York ah i ka va kal kan va kal min va kalpui zuai a chutah chuanin i vannei hle mai Hetiang ang hunah hian Times Square ah i Fourth of July ah hi chuan hetiang anga bo bo boruak turu hi kan hmu zen zen lo va sin teh chumi zan chu ka va nang ve a. Chungah te chuan maw hmuh hreawm hi a tam em em mai a ni. I a rapthlak hi ka tia hei sawi leh te pawh hi a hreawm a ka lo hre pek lo va kei chuanin kan hei pel thuan huan kha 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 pur te hi hmu em an tia min kalpui khan enge ka tia Nula nalh em em mai rual lo kal te kha saruak te khan an lo kal a lo nia. Saruak an ni tih kha ka lo hre pek lo. A chhan chu saruak an ni tih ka hriat lohna chhan chu heng an awm bawr leh eng emaw vel i te kha hei tattoo ang khanin an tial vek avang khan thawmhnaw ha maw ka lo ti mai a en chiang ta lo chu. Amaherawhchu keini ang upa tana khatia model nula nalh tak tak han en ngawih ngawih kha a chi lo hrim hrim a. Chuvang chuanin i tikhan kan inkal pel mai mai kha nia kan hawi let chuan Han en chian chuan a lo nia. Khatiang khan hi engmah hian nun hi an awmzia awm lo. Inza hi an awmzia awm lo. Fiamthuin upa ngura bulah an awm tih pawh khan hre lo reng reng. Tih te kha ka rilru a awm a. Khatiang mita kan hmuh hlim leh khatiang khan nun chi chawm lutuk avang hian eng emaw ni hi chu tunah hianin i Ka benga ka hriat ngei a nia kan thlen in naupang te an form fill up tur school atangin a nu a pa mipa nge ka nih hmeichhia mipa nge ka nih dawn hmeichhia tih ngai khawpa form fill up turin tunah khuan gender chungchangah te khatiang khawp khan tunah khuan khulai vel leh hei keini ah te pawh nia hei kai tunah pawh Mizoram ah pawh ni tawh a male leh female leh transgender tih column pathum te an awm ta a Chutih lai mekin tunah hian Pu Trump-a chuan tunah hian hmeichhia leh mipa chauh an awm ang te rawn ti khan tikhan haw em em a. Chutiang ang khawvelah chuan tunah hianin kan han awm ta a ni. Heng zawng zawng hi ka sawi duh tawk tawh ang kan thupuia kan la lut lo a ni tikhan. I heng zawng zawng hi Bible hian a lo sawi vek a. Rinna bansan engmah i enge ni i pawisak neih lohna i hian khawvel hi a tuam dawn tih hi Bible ah lo sawi a, in hriat duh chuan Timothea thawn kan bung li chang khat atangin chhiar ula tin ti Juda lehkha thawn ah te khan nakin huna thil lo thleng tur tunlai kan hmuh ngawih ngawih hi tunah hian tin Timothea lehkha thawn pahnihna bung thumah pawh khan tha duh hauh lo te huai kum bawl te Khatiang zawng zawng character 18 a rawn sawi zawng zawng, khang zawng zawng ka ngaihtuah khan leh kan Lal Isua'n i sawm te chu tam tak an ning a, thlan te chu tlem te an ni ang a tih te, tin chu bakah ah kan sawi deuh hluai a nih chu. Lal Isua thusawi ve Mathai bung 25 ah teh khin thu nalh lutuk a sawi a, hmeichhe panga leh a i mi a a hmeichhe nula thianghlim a a fing panga leh a a panga nula thianghlim sawm teh khin thu ah te khan tikhan chung zawng zawng chu in lo ngaihtuah chhunzawm theih nan kan sawi duhna chhan chu mak deuh chu tihian ka sawi kher thin. Nula thianghlim sawm zingah khan a a a an mu an muhil a, maw maw mo neitu lo kal dawn khan a a an muhil a. A fing erawh chu an muhil tho. Kha te kha kan kei chu ka rilru khawih tlat a tunlai chu. A a an muhil a, a fing erawh chu an muhil tho. Mo lo kal tak tak chuan hei hian zanina ka thupui sawi hi nasa lutukin a rawn nawr chhuak keimah chuan mi rawn nawr ta a ni. A chhan chu Lal Isua lo kal dawn tak tak ah hian Kohhran hi a nung dawn lo. Pu Rokunga'n thuhriltu leh zaipawl zawng zawng an lo reh thuap tawh ang a ti i thu kan sawi pawp pawp in ka ring lo. Kohhran hi a harh in ka ring lo. Chuan zanina ka sawi turah kan lut tan tawh ange. Tluksanna hi a hluar dawn a ni. Chu Amor chu khawnvar te an lo nei hlauh mai a. A fing Kohhran entirna niin kan ring a, a fing pawh kha maw an mu ni. Chuan pakhat chauh leh ngaw min en deuh thup a, ka tui deuh tulh tulh mai. Khua var dawn hian Isaia khan ralvengtu zan hi engtia rei nge ni tawh? An chhanna ah khan zing a lo ni dawn ta e a tih kha. Khang te kha sermon tunlai chu ka sawi zeuh zeuh ve a ni. Ralvengtu Zan hi engtia nge ni tawh? Zing a lo ni dawn ta tih kha chhanna ha te kha lo ngaihtuah mai mai ila i Isai ziak a ah khan a awm a. Tin zan hi ral lek lek tawh a khua var dawn ta e tih te kha. Chuan khawvar tur sign hi tunlai chu keimah a awm viah chu khawhar in tlaivar zan hian lo i min rawn hre chhuak ve thin dawn nia mitthi an awm a in tlaivar Zanah dar 12 hma lamah chuan maw Falkland nula fel te kha chu maw attention in in thu at ang ti khan maw kan veng nula sitrik a bulah tlangval a duh deuh pawh awm se smart takin mi in mak an tih lohna turin ngil takin a thu anga aw Lalpa lunga in ka khat thin a ti at at ang. Amaherawh chu maw, eng anga sitrik leh invawng fel leh khuangpu meuh pawh kan inthlah dah vek hun a awm a, chu chu zing dar hnih dar thum khawfing chah hma thret hian zai hleih theih loh a awm a, mihring an inthlah dah vek ziah. Heng te hian ka thinlung a khawih lutuk a. Lo ngaihtuah ru, tuna KTP chak lo in tih te hi maw i lawm tan ro pui lo a, chak lo avanga lawm ni lovin. Tunlai chuti zawng zawng khawvel hi ka thlir a rawngbâwl hi phur awm lutuk, a sawt lo zawngin vawikhat ka la ula maw a hahthlak lutuk a, chu chu ka la hre reng. Champhai Bethel bialah khian a nia, biakin an khat tlat a, tual zawl an nei tha bawk sia, Lalpa min tawngtai tir rawh tih lar hlim kha a nia rei deuh hlek tawh a, kan hre ti ro. I Lalpa min tawngtai tir rawh tih khan sa a nia tawp zanah hian inkhawm kan han tha em em khawp a, zaithiam rual an kal tel bawk nen kawt zawng zawng an khat vek a, an la mup mup mai kha hla kha tikhanin Pathian in a rawn hmang tan a ni maw? Kan ram mamawhna in min au ve maw? Lalpa min tawngtai tei rawh. Kei pawh ka lam ve a ni pulpit ah khan. Amaherawh chu ka hnuk a ul a ni. Chumi zan chuan pulpit ah khan kan cry deuh a, ka zak phian leh nghal a. Ka mittui hi tla zawih zawih mai a. Ka ṭah dan lah kha kan sawi anga a zahthlak ang reng lutuk a, ka ṭah chhan kha ho ang reng lutuk a. I ka ṭah chhan tlat chu. Aw harhna kan chan te hi Lalpa a va rei lo em tih kan han sa kha keimah khan mahni inkhawngaihnna ka zuk nei pek a nih chu. Kan en thin a, a tuk thawh tan zana inkhawm lo tur hmel hi ka zu hmu teuh mai ni ka rin danin. Maw, a chhan chu khami i bial meet, bial conference i avanga tui em em a kan zai kha a tuk thawh tan zana mahni branch a inkhawm leh lo tur kha eng tak ni ang maw? Engatinge Aizawl atangin nupui fanau te i kalsanin heng thleng thleng ka kal kher? Tin a hmingin sawrkarna ka tawk ka ti hianin hna hna ah i chawlh loh hram ka tum anga zingah hma lutukah ka tlan kan tlan thla leh anga hahthlak a sawt chuan si loh chuan Lalpa enge maw rawngbâwl rawngbâwl hi a sawtna le tih zawng khan ka rilru rawn kal pek a nih chu aw ka harhna kan chan te hi Lalpa a va rei lo em. I rawngbawltu ten thawk thin mahse Lalpa kan chan hi a na luai a tih kan han sak chhoh khan ka mittui hi tla zawih zawih mai ni insum hleih theih loh hian chumi atanga ka ngaihtuahna kal zel chu khatiang tur kha a lo ni lo. Ni e, zaninah hi lawm ang u kan tih nasa na kha i evangelism te kha kha in han ding a lo haw su aw. Branch khata evangelism cell a awm ho hi chu tlem a ti tak nge ni i phut khat deuh. Lo haw su. Mi tih peih vak loh tih tur a ruat hi kan ang deuh. Hei pawh ka KTP lai khan kan ti nasa ve thin khawp a maw. Mi phut mai te hi awl lutuk a ni khatiang khan. Evangelism rawngbawlna te kha ai chuan helai refreshment te nei kha chu ka inang lo va nen in ei chen chen reng a ke ni chawhmei in kan han tawngtai a tiro. Khatiang zawng khan a a ulh zawng a lak chuanin buai nge ni min ti tha tho lo hi tam a. Amaw chu khami atang khan thil ka ngaihtuah ka ngaihtuah chuan a a a fing pawh an mu thlu tih kha heti khawp a rawngbâwl a harsa a a kal zel a nih chuan ni e Bible han thlir hian maw kal bo hian tam tulh tulh dawn. Nichinah khan heti hian Bible thu kan chhiarah khan kal kalsan kal ta kal bo tih kha hun hnuhnungah hian khua var dawn tak tak chuan maw Falkland nula hmel tha leh fel maw mi zawng zawngin maw an duh pawh kha dar thum velah chuan tikhan i duh emaw duh lo emaw i bula pathlawi pathlawi thing deuh thu pawh ni se langin a darah khan tikhan i va tauh i va tauh mai ang i ti fuh loh phei chuan i anga tho a lut ang tih hlauhawm khawpin la ti fuh loh zel phei chuan chil khi beng zeh nuaiin Chuan khuangpu pawhin a bit a dik hlei thei tawh lo. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan khawvar tur sign a ni. Ralvengtu zan hi engtir i nge ni tawh? Chutah chuan tunah hian he thupui hi Lalpan min pek chhan chu kal bo hi an tam dawn. Hei kan upa te an awm a, sawi lo atan pawh tha zawk. A chan chuan sawi hi hreawm ka ti a, amaherawhchu fact and figure a ni. Kan sawi lawk, Kristianna te tla hniam nasa a ni aw. Tunlai chu nineties chho vel kan KTP vanglai thu kan hrilh tan chho vel vanglai ka inbuatsaihna notebook keu let ka ching a. Tunlai angin engmah internet te la awm lo nasa lutuk kha tih lai khan cell phone awmzia pawh kan la hre lo. Information kha ti tur chuanin lehkhabu chhiar a ngai. Ka source ber thin chu World Fact Book te kha ka la ka lei ve thin a tikhan khawvel religious statistics te kha ka sawi duh avang khan Ka note bu hluiah khan Kristian hi khawvelah za zelah 34 tih kha ka lo ziak ngar ngar a ni ka sawi na. Chuan nikum hmasa lawk atang khan maw a kum em em ni lo kum nga kum ruk vel atang khan a rawn decline ta a. Tichuan 33 velah chuan maw tunah chuan englai pawhin tikhan en theihin a awm a tawh a, lo en ve mah rawh u. Source sawi loh phei chuanin dawt sawi palh te a lo awm a. The Global Landscape in a tarlan dan chuan tunah hian Kristian hi 2.365 billion chu chu za zelah 30.74 a ni. Nikum lawk khan 31 te kan la ni va va a. Tunah hian 30% ah kan tla thla tawh a ni. A rapthlak asin. Chuan a dawttu hi Islam ho an nia, Musalman kan tih ho hi anni hi 1.907 billion an nia. Anni hi chu ka notebook ah chuan 21% an ni ngar ngar a. Amaherawhchu chu tunah hian 24.9 the global landscape in a tah lan dan 24.9 a ni tawh. An chak khawp a, anni pawh hi Inpe, Muslim a inpen tam ni lovin mipa pakhatin hmeichhia pahnih, pakhat ai tam nupui nei khap a pan a, a phalsak avangin an piang pung hrim hrim a, chuvanga pua pung chu an ni e an ti a. Chuan. chutiang ni lo convert hemi inlet ah chuan pung chak ber chu maw? Engte i sawi hrehawm ka ti, Hindu ka tan vang a ni lo. Hindu hi pathumna an ni ngar ngar thin a, tunah hian pathumna an ni pha tawh lo a, palina an ni tawh a. Pathumna rawn ni thang chak em em an awm a, chung chu secular, non-religious, agnostic, atheist an tih khatiang group ho kha an la khawm ta a, chu chu tunah hianin 1.93 1.193 billion, za zela 15.58 an awm a, Hindu nun pel tawh a ni. Agnostic kan tih chu kan hria ni kum pat puitling zirlai te pawh kan hmu a, atheist tak tak ni chuang tawh lo. Hei agnostic ho chu Pathian a awm leh awm loh kan hriat kan hre tak tak lo mihring hian tuman mitin an la hmu lo. Religion, sakhua hi inbumna mai mai pawh a lo ni thei, ngaihtuah ngaihtuah ngai lo. Sex hmang kan duam in khap a, kan duh zawng ei leh in zu leh sa i kan en kan in kan kan en kan in dawn a, ah enge min khap zel a, chuvang chuan Kristian chaw ni lovin sakhuana hrim hrim hi hnawk a ni ti pawl hi enge eng emaw zat hian a awm a, chung chu tunah hian an pung chak em em a ni. Chung zingah chuan maw thalai an tam ber. Tunah hian Mizoramah hian ktp inkhawm percentage a sang lo lutuk. Ktp chu a ni lo. Tunah hian TKP te, SAY te, PYD te, Kohhran pawl dang thalai pawh an ni vek. Chuvang chuan zaninah hian hei hi ka sawi duh a ni. Upa Ngura i rawn sawm kher na chhan hi a awm a, ka hre chiang lutuk a, ka thusawi thiam vang a ni lo va. He thuchah veitu ka nih avang hian chung lamin Inhriat ve a duh a nih ka ring. Chuvang chuan thil hlauhawm deuh mai a awm ta a ni. Hun hi a hnuhnung tulh tulh ang a, a tak tak pawh lo chu an bo zar zar dawn. Tunah hian kalbona leilawn hi a indawh hnai lutuk a, kan duh phawt chuan kan pen mai theihna a awm. Tunah pawh hian nihna takah chuan premarital sex chungchangah inbuai nasa tha lai tih ka hria. KTP Circle ah pawh kan buai nasa maw? Active member zingah pawh enge tunlaiah heng te chu a pawina, LBGTQ khawvelah opposite sex kan duh ve ve te chuan a pawina a awm lo. Bible ina a sawi ang ni lova nun tum tlat pawl mahni duh dan anga kan pen bona tur leihlawn hian tunah hian a rawn dawh zawm reng chu kei tak ngel pawh hi min dawh zawm reng. Chuvang chuan hun hi a hnunung tawlh tawlh ang a kal bo hin tam tawlh tawlh dawn. Rinna bansan hi an tam tawlh tawlh dawn tih hi Bible in a lo sawi lawk a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n World Bank Road a fawr thin te, Heroda Paula mite ni lovin a zirtir 12 te hnenah ngei khan challenge a siam a, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? tih hi. Zanin hian active member te zingah Speaker Kohhran Upa Upa Ngura hnenah hian kalbo i duh ve em tih hi min zawh a ngai, ai ka duh lo Lalpa, ka phal lo kan tih hi ngai dawn a ni. Punaute u, hemi chungchangah hian nia ka tum tak khi kan sawi uar chiam dawn chuan hun a kal zel a, kha Bible chang lo chhuah dan kha kan sawi lawk. Mipui sanga hraiah khan a nia. Mipui sanga hraia Johana bungrukah khan chuan bung sarih a ral hma hma khan chhangper leh sangha ei ho kha an bo vek a, chuta Lal Isua rilrunain he chona, he zawhna hi a rawn sawi a ni ta a ni. Kan hre kan hre thiam em? Khawnge an awm ta? Maw a pui a nia chhangper sangha 5 leh 2 chauh a ti pung a, a pui tawp. Chhangper leh sangha awm lai chuan Isua zui. Heng ten ka rilru khawih tlat. Unaute u, khawvelah hian tluksanna a nasat fe pawhin a daih rei pawl tur chu Mizoram hi kan nih ka ring. A chhan chu maw, Christian Society angin kan kal laklawh tawh a, a tak tak Isua pawh lem lo pawh hian miin mark pa atan min duh loh a hlauhawm avangin a hminga KTP a inhman hi a ngai hrim hrim. Frank deuhin kan sawi teh ang. Mo atan politics khelh duh phei chuan Presbyterian Kohhranah hian inhman ngei ngei ngai. Christian Society kan nih avangin tuarna aiin Pathianin kan hming te hi a ti ropui a ni. Isua hmu tak tak lem lo hian Christian by birth, Pian leh murna atanga Kristian nih avangin eng emaw chen hi a kal thei. Kha kha ka i ti lo ai chuan a tha ka ti lutuk tho. Amaherawhchu harsatna rawn thleng tak tak anga bo hma tur ho chu Isua hmu tak tak lo. Helai hian Lal Isua hi khawngaihthlak lutuk in duh leh lo chhiar ve mah teh u. I Johana bungrukah khan mipui sanga a hrai zawh hlim te khan Isua kha mang ang a ni. Chaw dang ral um in phe phe suh u a tia, a chang chuanin chhang per in ei avang khan a ni maw min zui te a tia. A mang ang lutuk khan ka tisa hi in ei a, ka thisen hi in in loh chuan nangmahni in nunna nei hek lo che u te a tia. Hemi harsatna rawn thlen hmain Isua kha a tawng a tawng tawh a ni, ngaihnawm deuh ah in a awm helai hi. A hlauthawng reng a. Chhangper awm lai chuan an tam lutuk singkhat sanga vel ka estimate dan chuan patling chauh sanga nih kha chuan a dang nunau hmeichhia leh naupang kha a let hnih vel an awm ka ring a tunlai ang ni ta se la singkhat sanga vel zet an nia. Khatiang ho zinga chhangper panga leh sangha pahnih hmanga Isua ran hrai kha a ropui an tia. Hum mai a ni Isua kha. Amaherawh chu maw, chhangper a awm ta lo va, sangha a awm ta lo va, an bo ta a ni. Ka tawngin huat thu suah thenkhat hi chu maw, KTP inkhawm te hi a hrehawm lo tawp. Lo haw suh aw musician ho kha. Mahni in aiin instrument a awm tha a, tui mi tan chuan va perh va tih vel kha nuam alawm. Tin, inleng hmu zo vak lo, lak vak lo nula tan chuan tlangval te nena inhmuhna remchang te nia lo awm kha han hawi phei ula eng ut mai nia. Rim tur hre vak lo, contact tur hre vak lo tan chuan kan veng nula fel pangngai leh hmeltha chin chu KTP inkhawm avang khanin helaia inkhawm mai kha a harsa miah lo. Sawhchiar an siam phei chuan Unau tu tak teu kan sawi duh chu khang kha a tha lo ka ti reng lo, chhang leh sangha hi ka sawi sel reng reng lo, Lal Isua tih pun a nia. Kei phei chu a zar hi ka zo nasa ka tia ka lawm thin, chung lam khi lam ka thlen hma pawh khian a nichinah khan kan hruaitu khanin ka hla duh lutuk mai a rawn thlang a, a hma pawh khan kan sa tawh a. Kumin ka birthday khan Pathianin ka tan a hmang a nih hi ka ti mai a, mittui tla zawih zawih hian kha la kha ka ka sa a. Ka Lalpa min hruaina hi thuin ka hril seng dawn lo tih hi ka nunah hian hei chhang leh sangha kha a tam tawp. Maw ka kha a tak tak pawh tel phei chuan a nuam lutuk a ni. A ka sawi zel dawn chuan hnuk te hi ti ul deuh ro a tunlai chu a chang nihna phei kha chu ka phuah amaw te ka ti khawpin tha ka ti a. A malsawmna ka chhiar seng lo ka mamawh chitin min pe. Lamtluang zim leh maw thim ka zawh lai pawhin a hmangaih banin min kai han tih te dik tawp. Ka hmaba ka eng zel ang, doral lian a nge ni, a tlawm zel ang. Hei nia rawngbawlna avangin tun ang a inzinga ka la awm ve thei te hi tisa tak pawh hianin a a ropui ka tia. Thalai zinga ding tur ten ka fit tawh lo lutuk, kan kum a inthlau nasa tawh lutuk. Amaherawh chu ka rin leh ka beisei aia sangin min chawi sang. Thingtlang naupang ka nia, engmah chhuan tur nei lo, background chhuan tur pakhat mah nei lo. Krista avangin ka hmuh phak loh ka hmu a, ka ei phak loh ka ei a, ka chan phak loh min chan tir a, maw ka hma bak te hi a la eng zel dawn. Doral lian a tlawm zel ang. Ka rin leh ka beisei ai sai min la chawi sang zel ang. Kha kha chhang kan sawi khan ka sawi sel vek a maw in lo tih palh ka hlo avangin hlu ka ti lutuk. Amaherawh chu maw pawimawh deuh chu a tak tak Isua kha kan pawh a ngai. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua kan thlan tlat theihna turin Khami tumah khan pawi ta deuh chu chhangper ei hrim hrim te, Lal Isua sangha tih pun ei hrim hrim kha a sual lo mai ni lovin a tha lutuk. Amaherawh chu pawi ta ber chu amah Isua an pawh tak tak ta lo kha a ni. Tah chuan chhangper a zo va, sangha a zo va, tichuan an kal. Nichin a kan chang chhiar kha. Chu veleh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Isua'n 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? An ti a ni. Khatah khan zaninah hian lo chhang ru le. Tunah hian in thiante KTP lo lehkha thiam pui pui in hre teuh ang. Zaninah pawn futsal khel kal tei mai mai Amor chu han sawisel viau viau dawn a lehkha thiam bawk si bright tak tak kha an awm ang. Engtin nge i tih ve dawn? Engtin nge i tih zel dawn? Zaninah hian chona ka siam. Kei pawh hi nihna takah chuan ka tul lutuk vawiinah tlaiah te khan tih tur pawimawh ka nei. He rawngbâwl hna atan hian ka hun ka pek a ngai si. Chhungte awp lum pawh ka châk ve tho mai. Vawiin hi ka fanu birthday aw e aw nimin kha ania i ka awm bawk si lo e, mi ngai mi ngai ve lutuk amaherawhchu khawvel thil tak a tha thlir pawn aa thlak tih hi a ngai ta a ni. Tah chuan kan kal bo ve mai dawn nge? Tunah hian zawhna Lal Isua'n min zawt a ni. Nangni pawhin kal bo in duh in duh ve em? Ka mitthla chuan an ngawi thap mai a. Maw kal bo in duh ve em? Hi an ti vel niin ka hria helai hian. Tah chuan a tawpah Petera rawn tawng chhuak ta a, Lalpa i hnen lovah Khawiah nge kan kal ang? Tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thui nei lo ang. Pathian hian kan ram hi min va hmangaih tak, thalai hla tha tak tak min han pe a, tunlai chu he thu ka sawi hian ka sawi zel a ngai ni hi ka ti. I thu hian min thlamuan thin, i aw hian min ti chak thin. He khawvel rohlu zawng zawng ai hian ka ngaihlu zawk i hmangaih thu. Kal bo in duh ve em? Aih, ka thlang che, ka ta i ni e. I ta ka ni, min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian nang ka nei hi ka lawm e Isu tiin zanin Evangelism Night hmangtute hian Lal Isua kan duh zia i lantir nawn leh teh ang. A then chu kan ke cheh in Krista leh a kohhran lak atangin Khawvel hipna avangin min kan lo bo tan pawh a ni maithei. Dema chuan tunlai khawvel a ngainat avangin mi kalsan a, Thesalonika khua a kal ta si a. Khawvel hi a par mawi tulh tulh dawn maw? Hei tunah phei hi chuan reality show nen kan ri helh helh mai. Thusawi thiam pawh har khawp mai. Nimin tlai, Pathianni tlai khan ka inbuatsaih ngawr laiin a hei record a ni tho na a. A zai ve thin Robert Lalduhzuala hmun dangah crusade a nei mek a, min rawn phone a. A vei a vei zawng te rawn sawi kan sawi bawrh bawrh mai tunah hian sual lutuk anga lang si lo. Amawra chu rawngbawlna nena inrem chiah si lo boruak lian pui pui ten thalai te min tuam leh mek a. Engtin nge ni zel dawn? Kan do kan hmusit tihna a ni lo. Amaherawhchu Kraws lamtluangah hian duh deuhin Isua hi kan la zui zel dawn nge kan kal bo ve mai dawn tih kha zaninah hian duhthlanna kan siam a ngai a ni. Ka chak loh chang niah pawh min kalsan lo i hnai reng hi kan ti leh tho tho dawn. Tunlai chu phone call ka dawn leh counselling eng emaw ka tih apiang hi 190 hi chu mangang an nei. Ka thianghlimna ka pe a mahse min ban leh daih. Chu chu 80 vel a ni. Pawi tawp. Kan kuangkuah tam tak khi chuan kan chak loh chang nia hian min kalsan daih zel. Amaherawh chu kan Isua hi chuan maw ka chak loh chang nia pawh min kalsan lo i hnai reng. Dotute lakah te min hum thin a, kan tan dawhkan a buatsaih thin. Mar ut amaw min ti reng reng suh u. Nangni ang rual hi ka ni ve tawh, KTP a ka theih tawpin ka inhmang ve. Kan beisei loh dotute hi kan nei ve fo nia. Amaherawhchu vawiin thlengin chunglamin min la tanpui thin a, kan hmaah hian dawhkan a buatsaih a ni. Isua aia thlan tur dang reng reng an awm lo, chhandamna dang a awm lo va, kawng dang reng a awm lo va, kawng leh thutak Isua a ni. Chuvangin Petera ang khan zaninah hian upa ngura hmangin, Nangni pawhin kalbawm in duh ve em? Falkland Branch KTP member hnenah min rawn ti ni Isuan. Petera angin Lalpa i hnen loah khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna i nei alawm. Duh deuhin ka thlang che ka ta i ni e. I ta ka ni min lei si. Lalpa nang ka nei che hi ka lawm e Isu tiin duh deuhin. Zaninah hian inkhawm i ṭin ang u. Chu chu hmuh theih lova min thlirtu Isua tana kan hlutna tur a ni. Tunah hianin Aizawl khawpui hi chung lam aṭang hian thlir rawn thlir ta se, ṭhalai tam tak an vak suau suau mai. Eng emaw zat chu biakinah tunah hian kan thu ang. Kan rawn kal pawh mawi ka ti, hei ka ṭhianpa Maawman a sawi a, thawhṭan zana inkhawm tura kan han kal a, Kal kawnga nula Bible nen, tlangval Bible nen an han kal nak nak te hi chu va han mawi tak kan rawn ti thla a ni. Zaninah hian a tawpah kan la ti fuh leh dawn nghal a, chuvang chuan khawvel insingsak dan te hi ngun takin ngaihtuah ila, i ti tak tak ang u, nominal Christian ni mai lovin Evangelical Christian ni turin Lal Isua chhuang taka duh ber zel turin zaninah hian thalai te hnenah Lalpan min rawn tir a ni e. Nangni pawhin kalbo in duh ve em? Lalpa ka kalbo lo vang, ka hmangaih che. Nang ka nei hi ka lawm e Isu kan tih theih nan Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.